rombung ret chang som hi parian la tin pathian hmangai tu amar ruat anga akovati tan chuan an thana turin engkimin atho saklom thin ti kan thria ti kan lo hmuwa he bible chang hi mun takin chiarela an thana turin engkimin atho saklom thin atini wen hian pathian i hmangayam pathian in amaro anga akovai ni yem chutiang ini phot chuan i thatna turin engkimin atho sak chiani he bible chang hi kan thatna tura min tho sakati hi kan hlim ni te kan hlim lo ni te atana nia entianan kan hlim ni chuan kan tana thok kan thia kan hlim lo ni te po hian kan tana lo thok ve ka lo nia ma se mi hring te chuan kan hre thiam lawa ma se kan lungai ni te hian te po hi kan thatna tura alo rel vek hi lo nia ke ni chuan kan hre thiam lo mai thai ma se pathian chuan a hre thiam ani pathian na tho alo lan na tura ni chuan chuan pathian na lom thu kan hrilanga ya pathian ne nge heng kal tlang hena thil tum chung te chu kan hre tangai ni chu wang chuan pathian in kan tan athok ani ti kha kan sei lo ni se